ka chanela ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin don fo jelly tuile ol sam taka siam dan kan en hau ve le thung don ani video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya tuin ti ve nge ka be sei ama sabera chuanin don fo kha kor fai takin ka vela ti kwan khu atui te po kha om chewa bola ka da a hei hi kan her dipang ti hiang grinder a ka da luta ka her dip dona grinder nei lo tan po khanin chopper te po kan hmang thaya atui hi kan sor thei bawk ani kha ka chu keima ni nei rem chan dan ang ang khani sela hei ti hianin ka her dipa ka her dip nu khanin ka filter le ania tui kha ti hian thingpui fethlit na khanin ka filter meya thingpui fethlit na lo po hianin puan fai pan deuh hlek kha kan nei chuanin khami hmang po khanin kan sor thei bawk ani kha ka chu keima ni nei rem chan ang ang khani sela ti hianin atui zong zong hi kan filter vek don ani arong hi amoi em em a hei kan hmuang hianin a sen tha a food color han tel bel po kha ngai lova ti hianin don fo hi kan filter zo hnuah hianin dekchi ah hianin kan chuang don ani gas a kan chuan hma hianin chini kan du ang to ka thlum tur kha kan polang chini hi chu kan du thlum dan a zir khanin kan pol hnemin kan pol tlem theya kha ka chu keima ni du dan dan ni sela ka du thlum deuh hleka kei po hianin tlemin kan pol thlum deuh hleka ti hian hei gas a ka chuang ta a gas a kan chuan hnuah hianin agar powder kan tel dawn ani agar powder nei lo tan gelatin kan hmang thei bawk ani agar powder hi fian te hni emaw fian te thum kan telang ka fian te hman hi a lian tha a tablespoon ang kha ni a hemi fian te hnih hi ka tel dawn ani ka don fo jelly siam tur kha a tam lutuk lo awangin kan siam tam deuh hlek kha chuanin a aia tam kha kan tel ve le menga kha ka chu keima nin a awm tawk kha kan hre thiam mai tur a ka ngaia ti hianin kan chuang anga chini te kha kan chawk ral vek bawk dawn ani kan chuang so bor bor dawn tihna ni chu a so dawn tana ti hianin hei a rawn phuan deuh bar bar a kan duh chuanin a phuan a rawn phul phuan hi kan paih leh ang kan filter le dawn ani ti hian hei kan hmu ang hianin a chung langah hianin a phuan a tam em em a hemi hi thingpui fethlit na khanin kava filter le ani ti hian kan duh ang tawka kan filter le hnuah chuan gas kan off anga chuanin glass bowl ah emaw kan nei rem chan ang ang dekchi ah pawh engah pawh khanin kan dawn fawh tui kha kan thli chhuak anga ti hian kan dah dai dawn ani bol te zawk ami kha chu thla kala hman lo a thlalak hmain kan ei dei a ti hianin hei glass bowl ah hianin ka lo dah dai tak vek a fridge ah a daih hnu khan ka dah lut a ka dah vawt bawk a chuanin thlengah hian kan bun chhuak anga kan zei dawn ani hei zei pawh kha harsa lova fian te hmawr lampang khan chem te a kat kher lo khan chem te a chan kher lo khan ka zei mai a ti hianin kan duh ang tawk a lian khan kan zei phel tawh mai dawn ani hetianga dawn fo jelly siam hi naupang ten an lawm em em a a tui reuh lutuk a chhun khawlum lai taka han ei te khanin a ti chi ve reuh lutuk ani kan hmu ang khanin bawlhlawng hmuh han harsa leh hau tak lutuk kha kan hmang lo bawk a nangmi pawn lo siam ve ula tuin tih ve nge ka ringa a ol sam em em bawk a chu ei khama han ei te pawh khanin pumpai te kha ti nuam ve a a tih chi ve reuh lutuk ani in lo siam ve ngei dawn nia ole tun tum video tan chuanin duh tawk leh photila video leh peka kan sava in ei tur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu in sava in ni hman nuam zan hman nuam vek ule